he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tun mang la si aziak tu zo chum pui pa kan chiar ma saka khan rovakhan reng pui mu turin sialam khwa khan vazin turani ati rilruk lai kha ania kan chiar zom leange di han tlak fel chuan zanria pon lo pe ta zanria sajuk same in por takin chon eya an sajuk sa po an ur tluk tluk boka zan te lo rei chuan an muta an ha boka an mutui hle meya an buk ko ta chuan palian deuh deuh pahnih mitung kak ru mai hian buk chhung chu an bi kul maya pakhat zawk chuan huat hmel deuh main ro chu a han kawka sopa wang sawn a lawm kan mi man pawh kan chhuah leh tak ni a huai sen in hlo a neih si lo lasi nula pathum leiin an ngai zawng amawni an pui tlat bawk sia thin a rim hle ani a tih dan ka hria sialam lal panu khi tha a ti hle maya khi nula hmel tha deuh thlak hi manila saw tlangval saw buai khawpang a tia an kal sawn leh ta zing an han tho chu rova thian pakhat chuan an buk kawt a hniak lian pui pui lo awm chu a han hmu a rova chu a han kova rova hei han en ve te heng hniak ho hi an lian kher mai a tia rova na han en ve chuan an chhak tlang lam chu a han en chho wang hu panga khamrang ruai vel chu a han thlira khinglai hoi ho khi an ni nge yang a ti ril ruwa a thian pa hnenah chuan engvak mani lo kha khi kan chhak kham hoi ho hniak khi aniang ni zara kan buk vel hi an ron en fi aniang nang turin mau toy kan la nge bom rang tang o atia mau toy nang tur a han la a nang te hlain bom rang an han ta tuk thuan ani kham chuan bom rang a sarep khat khatin an khua kolen lam chu pan ta a hlotling anin ti hle ni khat chu ro bachu rambak turin zanriak bu fai le puan thu anen asilai puin an khopi ngodur pui lam chu apana ngal rual te kabatong ma na ati ni ngo chu a han luta luite kam a han thlenga a han in ngata luite a ina luite kam chhak lampang khama chuan puk ni awm tak tak a han hmuwa riahnan te a thangem khawimo han en ti ang atia a han ena buk nuam deuh a lo awma a zau nek maya changel buk zar lovin tah hian in nghatang atia a puan te leh a buhfai te chu a han dah a mau umin tuite a chawi a thingtang ro te a fawm teuh bawk a chutah a silai te han en nawna sapel turin a chhuak ta a lui kam rei lai te a han pangkuala a chang leh lui chu a han zawh chho a vau kam rei laia a han per kai leh chuan ngal rual hnu thar deuh a hmu ta khai an hnu chu a val thar ve tukin zing lama an hnu ani hi khawng e chui tiang a tia an hnu chu a chui ta zar zar a ngal rual ek te chu thotlein an lo bawm a han chui zela voi khat chuan hnu chu a hlo deuh tlat mai a heu avamak ve ati hman dewa mahse lui chu an lo zawh chho ve nek in ve ni nekin vaukama an kain hnuah an hmu leh chuan an hla vak tawh lovang atia an ek te chu tho chimin a lo bawm hiai hiai a thawm dim takin a han ve a a hma lama ri deuh sap sap chu an hria a ngal rual thawm ani ngei chu atia tlem a han ve leh chu sanghal sunga awm vel hi a han hmu a ngun takatinin a han kapa a kap let top mai a ngal rual ho pon tlan darh sung sung mai ani rova chuan a silai mu a han thun leh sok sok a a sanghal kah thuk chu a va ena a tawk tiu teuh viau a dang chu kah tum tawh lovang atia a riahna tur lamah chuan a pu thlat a riahna tur puk ko tlangah chuan a han nghat a changel hna te la in a sa chu han chan a sarepna tur te siamin a han rep a a satlem zawng chu a chhum bawk a thu wang wanga a rilrumi thla chuan sialam lalfanu rengpui a lo lang wang wanga
enga tinge reng pui hi ka ngai em reng mai le voi khat ka hmu na tang khan tha ka ti em mai hi ama ka ni matui kam kara pu ka la khan ama reng pui kha ka hmu tlat ten ka in che thul mumang lama hmu te in ka in che le thul kan le in tong le don a hriat na ka nei thul thil mak tak chu ni a ti nau tawa ni tlak nu fe in zanria a eya a han thu wang wanga mutna te pha in amuta a enge mo ngei to chungin alo mu hil ta ni amumanga chuan nula pathum hian an ron pana roba voin chu sanghal sungai ka pa hlim om iriana pu khi ke ni ho po hian rianan kan hmang ve fo sin an tia an nui har hara an pathum jinga pakhat chuan a thian te a phen tlata roba chuan a hmel a mu chiang theilova enga tinge in thianu khan a phen tlat chuwa a hmel po a in lan ve du lova a tia an thianu chuan roba ka hmel hmu ka hlau lom ka hmel hmu chuan ilunga leng don lutuka a tia roba chuan engwangin nge kalunga le nang tunge ni reng reng khonge hmel chu kan en tiang a tia a han bi hnai chu a phula sak kher mai lel fanu reng pui che ani nui varin a lo ena roba inge om thin hle mai nang po in min ngai ve ti ro kan khwa lo kal vat ro ni ron pui ro chan ka ngai ani I lo kal vat lo chuan he khowela hian damin min mu to lo mai the ni a lo tia roba chuan enga tige reng pui inga ya a chani nga ya pui thenu che ka nei chuan ka lo kal vatang a han tia reng pui chuan matlui kam kham huai ho khan an ho riau cha an ma chon ngam che si lo cha nang lein an ni ho I hlau lo ti an thre sia ke hi hmel thiat thar I thian thar laka an tuan ta ni ke hi min ti na chuan I ril ro om an a hre om an ringa an ring ding biao bok sia khomong lui kama khama khan puglian te oma ta khan katha an mana anom pui tlat meya katha ko hong turin kan khwa mi huai sin tok an om lo chu wangin nang ma lo kal vat mai ro mi te I lo la hre ve reng ani chuan lo kal vatang che a tia mi pathuma mu te chu an ral ta rai rai a har hlol meya khwa lo war to a roba chuan rong te han bola nang te la in bom rang han ta a sanghal sarep chu a bom ranga hna thial pha chungah chuan a han rema hma takin tuk thuan a eya in lama a in phur hawng ta ani a muang kha hre reng maya a tak riau in a hria a reng pui hian tran pui amamo tak tak aniang a ti ta hiala in a han thlen chuan a phur chu a han ngata zin turin en siam mol mola anuin rovai nga tinge zin turanga in siam mol mola hei ramba kilo ho chom ania engi om zia a tia roba chuan kanu kan khaw then om sia lama ka zin dona ka zin a tul tlat ani a tia aip te puya chuan puan kop le a fungki a chem pui baka sanghal sarep a da teuh boka a silai a puwa a ip te pui a han aka sialap kholam chu a pan ta wang wang maya rowa hi tlangwal lian le chak ania kawngkal hi a chak em boka minara ni khat ban tok hi a chawhma kal po ani ngai lo ani rowa kawngkal chak je hi tlang hriat ania sialam po hi an veng atang chuan ni khat kal vel a ngai ania mase rowa tan chuan chawhma kal vel lek ani rowa chuan sialam chu ni tlak dawnin a thlenga rengpui thianu khumi te in a han zawta an han hrilh chuan khumi te in chu panta a han lut roi maya khumi po a lo oma rowan hmu thut chu a phok deba rowa engti zia nge lo tia rowa chuan khumi in dam mo kalo zin ani hi enge rengpui chanchin a han tia khumi chuan rowa ka thiannu rengpui chanchin hria lo ka lem ni a tia rowa chuan thenial nual thope zai chu baleng durang a tia khumi chuan ni balen ka lo tum sa reng renga baikan siam zung zung nge a tia rowa chuan a sanghal sarep an thora khumi hei hi chhum la a han tia khumi chuan heu rowa sanghal sa ni tin a han zawta rowa chuan sanghal sa ni kha a tia sanghal sa chu chhuata a bun rui a heti lai hian khumi nu le pa fe an lo hawng a rowa chuan hudu khop maya rowa chuan khumi hei inu le pa mo a tia a lo chi baya khumi chuan ka pa hei hi rowa polen tlangwal ani hi mania puk lian ate in a lo thleng te zinga mi kha ania a lo tia khumi pa chuan ni mo kusuaman a fak te che sin
a palian in a chak mel sia a huai sen em mai bok si a ti che a tia roba chuan mai maya min fak ve mai mai ni chu engma ka ni lo hi a tia khumi pa chuan kha ma mi engi chuma chhuata serep te zo zai hi engsa nge a tia khumi chuan kapa hi robaron ken ani hi sanghal serep ania hei ka chum teuh bawk hi ka chum teuh bawk hi a tia khumi pa chuan avan ro pui ve khwal tha kan thleng ani hi a tia an nui ho dar tara khumi nau tlangwal pakhat le hmeichhe tleirawl pahnih te pawhin roba chuan en duh hle a a palian in a chak hmel si a huai sen hmel hle bawk a khumi nau tleirawl pahnih chuan hmel tha an ti hle ani zanri ei kham chuan roba leh khumi chu lal in lam pan chuan an kal ta a kalkawngah chuan khumi chuan roba ka thian nu rengpui hi a dam thei lo reng reng ta mai a kan puithiam chuan matmei kama kham huai hoin a thla an man a tia kan khawmi ho hi a thla ko turin an sawm nasa tuma a thla han ko ngam an awm lo kusua mala chuan mania kala duh bo lo mai bawk a min zui ngam an awm chuan ka kalang a tia tuman ka zui ange an ti si lo kan lalpa chuan rengpui chan chhuak thei tlangwal tur pawh an awm chuan ka fanu rengpui hi nupuiah an nei ang a ti pawhin tlangwal tu mai in ron pen chhuak ngam an awm hek lo kan lalpa pawh thin a rima a ang phiar phiar mai a hlawm ngei mai a tia roba chuan khumi in veng tlangwal ho chu hrethiam ro thla ko hi a hlawm a sin thla ko tu khan hlawmna chhete pawh a nei chuan a thla ko khan a zui haw duh lova chu lova thla ko tu khan a hlo phei chuan huai khan a thla kham an ve ngal mai a boil thlak duh fu sin a tia a nui hawk hawk a khumi chuan nang roba thla ko tala i hlau ngem a tia roba chuan lui chungin hlau lem lo ve a tia khumi chuan roba chu en wang panga roba hian hlo pawh hi a hre lovang a huai sen hmel mai a ti ril ruwa sialam lalpain sialam lalpainah chuan khumi leh roba chu an han lut a khumi chuan rengpui khawih nge amu em ni a han tia khumi aw hrian rengpui chuan khumi lo leng ani maw hawh ka khuma lokal rawh a rawn tia khumi chuan roba hawhkal ve rawh a tia lal in hi a chan ve chu dap bangin an pinga chulam an pinna lamah chuan lal chhung kaw ho chu an mu thin ani lal in hi a zau hle a khumi leh roba pindana an luh hnu chuan lalpa chuan kha tlangwal kha roba kawlen tlangwal kha ani lawm ni kusua man tlangwal huai sen a tih kha ani lawm ni a han tia a bula lo awm tlang a pa chuan aw ni e lalpa kawlen tlangwal roba nih kha pasal tha le mi huai sen nih kha a hming hi a thang fu sin sa pawh a kap thei viau ani awm e a tia khumi leh roba chu rengpui bulah an han thlen chuan rengpui chuan roba chu a han hmu a rovai lokal ani maw min lo nghak reng ka lo nghak reng che sin min pui turin i lokal dawn tih ka lo hria a ka hmu mangah hmanah ka pi thi tawh kha ka lo hmu a rengpui i lo va hmel tha tawh em em ve tuna i thla man tu te hi matmei kam huai ho an ni a chan tur chein kawlen tlangwal rova lokal dawn a rawn chan chhuak ang che min lo ti sin a tia rova ban chu a lo dawma rovai ban ka von ringawt pawh hian ka dam nghal sawtin ka hria a tia rova chuan rengpui pui theihna ka neih che chuan a tawp thlengin ka pui ang che a han ti ve a rengpui pawh rova a lo len atang chuan a hlim khawp mai a han tho a an tap zawn bang thlang lamah chuan an thu hawp a rengpui chuan bang a ngheng a a bulah khumi leh roba an thu a an ti hawp a an lalpa chuan a fanu chu a han en a kawlen tlangwal roba lo len atang chuan a tha sawtin a hria a lawm hle mai a rengpui nu pawhin roba chu ngun fein a han en a roba chu a palian in a chak hmel hlein a hria a huai sen hmel hlein a hre bawk a hun engemaw chen khumi leh roba chu rengpui te in an len hnu chuan hawnzai an rel ta a roba chuan rengpui lo lungai reng reng su thil engkim ka hria nia a tia khumi nen chuan an hawng ta a roba leh khumi an hawn hnu lawk atang chuan rengpui chu a buai leh ta khawp mai a ka du ka pa ka bulah awm tlat ro u ka hlau lutuk a ti chul mai a khumi leh roba hawng phei pawh roba chuan aw chiang em em a hria rengpui chan turin khawmawng a puk pan vat ro
puk to pa lung kha kar min vek ro han poro ron ti na sia khumi te in an han thlen chuan kota mautlon ro chu a han vosop nok noka meichera siamin a han chi hluai mai a aipte puya chemtum le fung ki aka asilai apua sialam khomong lam chu apan ta a puk omna po abumang lama alo hulok ve to a akal dik ngal chat mai a thilmak te chu rovale khumite rengpui te in atanga an hon hnu lok atangin sialam kho chung chu chum dum tak tak atle vut vut mai a thlia thawuk vuk mai boka van ar si po pakhat ma lang lo upa then khat zanjung ho po in khua an han hoi vel chuan e heu ru asur don em ni thupui tle don em ni an tia chum dum cha pui pui aleng vut vuta thlia tle fur fur mai bok nen an ra ple ni chuta khopui arita dur maya ru apui vano na han sur ta thlina takina tle vuk vuk bok nen khua mi tu ma mu hil po anom lo tek lari aringa thlitle ri thom ana boxi khua dur thimu mai boxi rovan puk a han lu chuan puk chunga chuan mei han chema puk ko tlang bul vela thingtang ro lian tak tak te chu a hnuk luta mei a tual vut vut mai boka thingtang ro ala rui mai bok nen heti lai hian pon lama chuan thli tle vuk vuk maya puk pona chuanin vanlam te han thlira puk pona chuakin vanlam te han thlira alo thim em maya kola han phea vanlam chu chhum dumin alo khu duar maya e heu ru asur don ani mo tia chuta trek line khopui a han trek line khopui a han ri wa ru aron surta thliet le vuk vuk boka chuta puk kil lama tang chuan thlai thom alo om ta min chan ru aron ti lom loma ruwa chuan rengpui aw nge ni na hria rengpui hlau reng su local te kalo chanang che atia thlai na lam puk kil lam chu a han kap dom maya asilai mu thunin thlai omna lama piang chu a kap thuai zela chuta rowa bul vel chu a sen zuai ta meya a kap kar te chu lum pop pop mai a bul vela chuan mi hlau em ong hi a ai tuar mai bok nen ruwa chuan a silai chu atung loka a chempui han phora a bul le a kap kara sen zuai chu a han vei pop pop maya puk pon lama la thli thori vuk vuk le tek tla nen khopui ri nen puk chung lam la mi hlau em rak tuar o nen ruwala chuan zam mia lovin thom om na lai piang chu panin a chem chuan a vei pop pop zela thom chuan puk top lam apana puk top chu han en chianga alo ko hal maya chuta puk ko bul loka thingtuai chawn rual dawn chu a han sata puk top lama lung lo khit ter tuar chu a han kar chim ta rum maya chung lung a han kar chim lai chuan puk top lama chuan patling pahnih pathum aw ni awm tak au ruai a hria chuta puk a lung a han ker chim le dawn chiah chuan puk kawng atang chuan bak lian tak tak pathum an rawn thlawk chhuak a kawr ruam lama an thlawk leng that ta von maya thilmak deuh chu hetia puk atanga bak lian tak tak pathum an han thlawh chhuah atang chiah hian khua chu a thiang hal kuk maya khopui ri trek tla le ruah sur abanga thlitle pawh re a van chu thiang kuk maya arsian lang pe ngal chuai mai ni ruwa puk sira a han thuha chawl chu pangpar rim tui em rim a han hria a amut alo chhuak chei a tui takin lungbang hengin amu hil ta a amu manga chuan nula pathum mel tha tak tak an lo kala rowa i ti tha hle mai i huai sen boka rengpui pawh i chan chhuak ta lim takin in kawmang cheu an ron tia rowa chuan chung nula pathum chu han ena an zinga pakhat chuan a thian te phen tlat mai a rowa chuan a hmel pawh a hmu ve thei lova rowa chuan enga tinge in thian nu khan a phen tlat cheu a a hmel pawh ka hmu ve thei hlei nem a hmel a chhelu tuka a in lan ngam lo em ni a tia a nui hok a nula pahnih chuan ruwa kan thian nu hian i ramwak hi a zui thin che a ama wang pawh hian sa tam tak i kap tawsin nang hi angai na tlat che a hmel hi ala in hmuh tir duh lo che a rim chu i hre fawang pangpar rim tui tak rim hi i ram vana i hre fawang
chu kan thian nu rim hi ania an tia an thian nu chu a ron pen chuak ta rova ka hmel a chiat viau i ringa bo ni har har pain a tia rova chu a ron pan ta rova chu nula an hmu chu a phun a sa ngei mai kum som pariat bor vel awm nula hmel tha tak samsei hiang mai chu nui varin a lo dinga nar ngul nalh tak mai hmui sen vam ham mai mih hmul dum rai mai chuan rova chu a han luia rova mak ni vati awm ve a tia a han luih zawnga a ha han lang te chu a var siau mai a a sam tle siau karah chuan pangpar sen mawi tak hi a tawn a a chawn leh a mal tlem han lang te chu a nalh hle mai a a riat chum bat mai bawk a nui varin rova chu ron pan a rova nang chuan min hre lova ke chuan ka hriatna che a rei tawh sin i lo ram va piang hian i bulah ka awm thin a sin tun tumah hian hei ka thian te nen hian kan pui thei chia i van nei hle mai rengpui pawh dam tawh e tumah nan ti buai leh tawh lovang tlim takin in kawm ro u ka duh sakna ka hlan che u a kan kalsan tawng chu a tia an pathum chuan an ral ta riai riai a rova chu a harh hlawm mai a a thil hmuh chu mak tiin a hmai te an nuai nawk nawk a a mit te an nuai nawk nawk bawk a ka thil hmuh leh hriat te kha a va mak ve kamu mang nge nia ka suang tawhna mi thla le a tak riau bawk sia nula naupang taklah kha an nalh em mai nen ka hriatna che rei tawh sin a la ti ta deuh deuh a a thian te khan i ram vahna pangpar rim tui deuh rim i hriat thin kha kan thian nu rim hi ania amah wangin sa pawh tam tak i kap tawh ni an tia a mak hle mai kamu mang pawh ani chian ka hre si lo khawnge hawng chho pat te ang lelfa nu rengpui pawh a dam tawh kha tumah nan ti buai leh tawh lovang an tih kha khang nula pathum te ka hmu te kha khan lung an va ti leng dawn ve leirawl te hi phei kha chu a nalh tak ani a aw kha ka hriat hnu ang mange a ti nauh nauh a a silai puin khaw lamah a hawng chho ta a khumi te in lama pana in a han luh chuan khumi chuan rova ni zan khawih lamah ngei awm a han tia rova chuan khumi in khawmawnga buk lian pui ah khuan ka zuk kala lawm le kamu lawk a nge aw a tia kawmchar lamah chuan a ip te pui a lukham a a han mua a hnar ngal borh borh mai a khumi nu leh pa chuan i thiam pa rova chu a hah hle nih dawn saw ni zan lam khan khawmawng lama pana a kal hnu rei vak lo ah khan khua an dur em mai a chutah khawpui ri nen trek tla ri bakah hli a thaw vuk vuk mai a ruahpui van awn an surah hun engemaw ti hnu chuan chung ruah sur te khawpui ri trek tla leh khawdur chu a kiang duak a van arsi te chu an lang pe chuai mai a thil mak tak ani rova hian rengpui thla man tu te a zuk bei ani lo maw i thian nu rengpui va en te a lo dam tawh em rengpui thla man tu matlui huai ho pawh rova hian a lo bo dei tawh ani mai tura sin a tia khumi chuan ni ka pa rengpui chu ka va tlawh ange a lo dam tha tawh se ka ti hle mai a tia a chuak ta hala khumi kal hnu chuan khumi nu chuan rova hi chaw ei tura kai thawh tur emawni le a tia an pa chuan kai tho lo ve a duh chen chen mu rawh se a hah hle nih kha a tia khumi chu rengpui te inah chuan a han lut a khawnge rengpui a han tia rengpui nu chuan khumi lo leng rawh i thian nu pawh ni zan lai pelh tawh vel atang khan a dam ta tui khawrah ka in bual dawn a tia tui um phurin a liam ta nih kha a lo hawng treuh tawng pawh lo thu rawh a tia khumi chuan rengpui a dam tawh maw ka van lawm em ni zan kan hawng phei kha rova khan mau mai chher a siam sok sok a kan khawmawng lam a silai leh ip te pui nen a pan a kal hnu rei vak lovah khan khawpui ri nen trek tla thawm nen thlipui leh ruahpui nen ka bua ka in lukhup vak mai a ka pa chuan van khi chhum dum chhah deuhin a khuh mup mai a rap thlak te sin a tia ka nu leh pa te chu an meng reng mai zan lai pelh hret awm hnu in voi leh khatah thlipui ruahpui khawpui ri leh trek tla chu a reh a van pawh thiang nghal kuk mai a ar sian lang pe nghal chuai mai an tia mak an ti hle sin tukin zing khan rova chu a lo hawng a chaw hle niang
komchar lama pheya aipte puya lukhama amu hil ngal bor bor mai atia sialam lalpa bul an bula lo thu sialam lalpa bula lo thu upa chuan rova chuan matluia kham huai ho azuk be ni chu kusua ma chuan amu manglama matlui huai ho chu kan khomong pu ka an ronin sona rengpui thla man tu ho te hi an ni atia ma se mani mai chuan azuk be ngam si lowa kan khotlang wal tu ma lan zui ngam bok si lo ti chuan rova kolen tlang wal hian ama in azuk be ni chu rova chamching hi kan veng pa pubila kolen khwa vazin avashia rova hi kolen tlang wal chak le huai sen ania thla kowa an hmanin a hlo cham ngai lo an tia ama hi mi huai sen pasal tha ania savom lian tak po asat hlum to a sakei an khwa vok le sial se tu po akap to a hlo hi nei lo aniang an ti e ati kha a han tia an lalpa chuan chu ti lo ni mo kan fanu heng huai ho laka a chan chuak tu lo ni chuan lawm an ka peng a lo tia heti lai hian rengpui tui phurin a lo luta a thian khu min a tui phur chu a lo chhuah a rengpui tha to mo lo ti phong maya rengpui chuan khu mi ka tha to khonge rova ama wang khan ka dam ta ni zan khan kan khomong pu ka ko ma palian pui pui pathumin min dom bet tlata ka hlau te sin rova lo kala ron be tamaya chung huai ho chu hlau hek lo a chem pui na vai pop pop maya a silai na kap thul an om da puk chu a kar min ta hum hum maya chu ta zet chuan huai ho chu rak chulin an tlan cheta a ni chu mak deuhin kan in lama ka thlok chho ni berin ka in sia in ka han thlen chuan ka dam ngal hnia maya in ka thlen che hian ro pui sur le tek tla kho pui ri te chu a re vana chhum dum tle dul dul po a kiang hal duak mai ni pona kan chuaka arsia pe chuai maya arsi eng tak tak pathum hian rengpui rovazara idam hlen tong tu manan ti boy to lawang che min ti hian ka hria chung arsi eng tak tak pathum an ral le te po an ral le ta deya amak ka ti nge mai khumi khonge rova hi atia khumi chuan nizan kan hong phei kha kan kota mauro chu mai chera asiama han chi hluai maya ai te pui akin silai nen kan khomong lam apana tukin jing khan alo hong chawa a chau hmel khop mai kan komchar lama apheya ai te pui lu khamin han muwa mu hil ngal bor bor mai male kan ron kal sanani atia rengpui chu nui var vara ariluin rova imi pui na wangin kalo damta ichunga kalome atia khumi po athia nu rengpui lo thale ta chu alom em ema ni le ngin rengpui te na chuan a lenga eng emaw sein an hlim dun hle a rengpui chuan kanu kan arpui tuilai khatal te cheya rova ka som don hetia ka lo that le chan hi rova wang ania hei ka thian nu hian min hril veka ni zan khwa khan ka dam theina turin kan khomonga puk lian pui a huai ho om ka thla man tu te kha lo zuk be a ama wanga dam ta ka nia a chunga kalom hle ni a che dan zong sok po ka mut na tang khan ka hria in ka hmu vek sin atia rengpui nu le pa chuan hoi phok hru maya engtinge chung rova han che dan chu i hmu thei avamak ve an tia ma se khumi chuan amak vakem ni buk lian a point thla man tu te rova le a thian ten pusuama puin an be ve ti a soi kha kan venglam an local tur thu po a soya an local nge i reng kha a han tia lalnu le lalpa chuan ni don mo buk lian a thu soi kha lo thleng dik che take rengpui thu soi po chu dikang rengpui nu arpui tui lai chu talna rova chu zan ri eya vasom ro se atia khati thleng kha han ri phot ro se